kumsang kadon kalta khan mi thatrin pol pakhat fraternity chu din ni in mi thatin a anjong thrina an na ber chu tual thani in kumsang khat chuang an pol chu alo nung ve to ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve do nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u Chicago tlangwal Wesley Gibson te chuan an pi birthday lo min an office lama an phusana sa view maya Gibson hi rilru lama harsan na nei ni in panic attack anei na sa thei view maya api chuan hawak thinin Gibson ero mizaidam tak ani ve a api chu khingle du ngai lo vin Gibson an api aning le tuk chu office atang atlan chuak fowa Gibson hi fraternity lama an ho tu pa chuan zon chu atumin mu ve ngei atum bok Gibson chu dora kalin nula pakhat chelo zet mui portar mai foxi chuan alo bia a ipa kha ni mina abora lasin ka thopui thinania ti in aron shrila Gibson chuan ka pate chu ala damreng fiam thuran thosu ti in achanga foxi chuan kunro so tha che antum ti in Gibson ron beitu chu akap leta dor chuang chuan in kap thruai in Gibson chuan a hlau viau maya pon atlan chok nga lin foxi chuan danglam takin nakara alu tira an pani chuan fraternity building lampanin foxi hi fraternity mi le sa ania Gibson chu apa an tha sakanga hrilin phubalatur chuan cheran tumdon ani fraternity ya an ho tu pass lon chuan Gibson chu thu hrilin silaya pe a thoso athaka bungro tia hrilin Gibson chuan silai kalakap ngai hleinem ti in achanga slon chuan kap mairo ikalo chuan ka kapang che tia voin Gibson chuan thotha chu aka bung moka slon chuan ipa kha adam lain kan bula athok ve thina kan poltana mi poimo tak mi thiam bik ni in crossan na that tuna hian ipa phubalak sakna hun rem chang ka siam sakang che midang lambi kiniya ipa thattu po kan pola thok ve thin thawani sumlama boilola ina thatakin i thok pa zelanga arukin kan puyang cheti in ashrila Gibson chuan achunga thil thleng vel chu amumang angmaya in building atang chuan atlan suaka apartment lama kir ngalin aril ruwa ha mel khop mai Gibson chuan a bank account check-in makta duai thumlai poisa alo oma fraternity te khan poisa rom petrovin an hnuaya thok turin an du ti chu a in hrathiam ngala apa thattu anga an soi cross chu tunge ani hralo ma se atha thei an be se ya wang chuan achunga rin na an ngat ve ani Gibson chu an pi chuan an khum le hrepin milak tlak lo le tlo takani thu a hrila sumnga thut Gibson chuan ngai theilovin an pi chu a shrok hrepa a thopui te pon hoi senti ve hle in a thiampa a bialnu lo stratu tu pa chu a beile a ha mai ti bal sakin an office chu a chuasan nga la foxi chuan lo ngak rengin fraternity headquarter lampanin Gibson chu mi room le mi tha thiam ni tura train an tumta ani Gibson chu tor cheldan zirtir ni in an soisana sa thei viau maya piang dang lambi ka ni zia chu hril thin ni in nitin an soisarenga rang taka ache theinan zirtir ni in chemte chuan akuta an vitrina silai ka kwaldan te chu zirtir ni in silai mu po aka kwal thei viau maya training how tak apal tlang nu chuan an boss ber slon chuan a thlok suk sakle in Gibson an train na sakop mai slon chuan an pol chu kumsang khat liam ta adin ani thu hrilin apa po an ta na tho thin thu a hrila apa thattu cross po an pol ta na thok thin ani thu hrilin apa phubalak tiran tum don ta ani Gibson chuan a na tranin fraternity tan chuan tuala thatrana silai mu aka kwal theya wang chuan tha theilo pakhat ma nei lovin bulletproof motor chuang te po sunroof atang aka plum thei zela tual tha chu lo ti thei ve fu in apa chun viau maya an boss lon pon du sak ve le in Wesley Gibson chuan anu na hlo tran ta ani
Gibson chuan a thiam na tipung zelin silai mutlok lai te chu aka fu thiam to a an boss Sloan chuan cross an chin hrilin apa phuba la ngei tur chuan a fuya Gibson pon cross chu minep zok zok ani lo ti hrathiamin apa phuba chu fing takalak ve ngei atum bok Sloan chuan Fox ne na Gibson an cross a tha vele Gibson hi I that ve ngal don ye ti a hrilin thuru Gibson an a hriat ve lo an neya Gibson chuan Sloan thu soi zong zong pom vekin a chunga enge thleng don engma a hrelo bok Gibson chuan silai mu makbik charin anei tu putar po chu a chui chu nga la cross chu chui zelin rel pakhata a chui thenga cross nen chuan in bein silai mu po an kap kwal pop popa rel chu che sualin Gibson atal buaya Foxy po rel a chuan non thleng ve in cross chuan Gibson jatur chu a chela Gibson chuan makti hle in a tha tumpai na chan chu a hrelova cross chu kapin athi ma chuan cross chuan apa dik takani thu a hrila Gibson chuan kapa chu I that to tia changin Foxy chuan cross a soi kha dika lom ipa ani khati in a ron hrila Gibson chuan bum na awangin apa a that ta ani Foxy chuan Gibson chu thu dik hriling ka hlum matuma ni masila Gibson chuan dar thalang chu kap ke in apa nen chuan dila an tlaluta putar Pekarski chena apartment a vakalin ama bumtu Sloan te chunga phubalak chu atum ve don ta ani Gibson le Pekarski chu in komin Pekarski chuan ipa khan fraternity ho nuai chimi atuma ni masila Sloan khan bum che in mithiam big ipa an be tir che a icha sualta ani kha ipa khan tharum tho turin adu lo che a chuwang chuan thlona ticket hi la la kalbo ro ti in a hrila Gibson chuan kapa phuba kalak ma chu ka kalbo theilo wang tia changin ama bum tu Sloan te chu nuai chimi atum don ta ani Gibson chuan fraternity headquarter panin Sajua bom akam trova building chung avalu tirin bom chu apuaka an boita nuai mai Gibson le Sloan chu in mu in Gibson chuan midang abum dan zong zong chu a hrila Fox te chuan Sloan ten om zia hret chuakin a silai chu akap kwal popa midang zong chu thivekin Sloan le Gibson chu andam chuaka Sloan chu tlan che manin Gibson nen in tha an tum le don ani Wesley Gibson chu a office a omin ama tak emuti in Sloan chuan tha atuma ni masela ral khata tangin Sloan chu Gibson an rangkap lumta ani ole kan movie biak dali chu zo stream apps lama chengza somli pakwa lekin alei theya khongai takin min lo va lei sak ve ta che